Pilate therefore said unto him, Art thou a king then? Jesus answered, Thou sayest that I am a king. To this end was I born, and for this cause came I into the world, that I should bear witness unto the truth. Every one that is of the truth heareth my voice. May God bless you. Amen. Tin, Pilatan a hnenah, Chu, Lal i ni e lo, a ti a. Isua'n, Ni e, Lal ka ni asin. Thutak hriattir hi ka pian chhan leh khawvela ka rawn kal chhan a ni. Tu pawh thutaka mi apiangin ka thu an pawm thin, a ti a. Thutaka mi apiangin Isua thu kan pawm thin. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.